Lai hmun hi Stoke Poges Memorial Gardens a ni a, Buckinghamshire Council huam chhung ami a ni. Tuna kan hmuh ang hian hei gardens tih a nih angin ahh huan tam tak mai a awm a, chuan a chhungah hian a then te chu an chhungte hriat rengna atana an siam ang chi te a ni hlawm a, hei gate te a nei a hei hian ih a hmun hi an siam nuam em em mai a tun hi thal British summer hun lai a ni a August thla chho vel a nih avangin hei duang pawhin a hring nghalh thei lo a a enkawl loh vel te pawh eh covid 19 boruak a lo ni leh zel zel te nen an enkawl tha hlei thei lo te pawh a ni ang chuan he park hi eh memorial garden hi khar a ni deuh reng a chhan chu ih a chhunga an kal leh loh vel te pawh tunlai natna boruak vel covid 19 boruak vel avanga khar deuh reng a ni a tunah hian an hawng tan leh chauh a ni a. Chungte avang pawh chuan niang an ah maintenance lamah tlemin hmalak la tih laih theih lo va tiang hian thingkung thingbuk cheimawi ang chi te pawh an la ti laih theih lo te pawh a ni ang e. He kan sawi tum tak zawk chu hei laia hmun nuam tak mai tiang hian an chhungte hriat rengna atan te leh an thiante hriat rengna atana hei huan gardens an siam hi. A hmuhnawm tham em em mai a tiang hian pawihnia an fang kual ve leh zuai zuai a ni chung hi zau tha em em mai a chuan rose garden te a awm a chuan ih chi hrang hrang mai tiang hian rose zam chi ang chi te ah pawihna lama piang mai leh thlen chin chin mai hi ih a ni ta ber a mi aw tih tur khawpin. Huan zau nuam tak mai hemi hmunah hian slough ih bul lawkah slough ah hian a awm a ah mitmen a nuamin ih rilru ti hlim em em mai a heng huan zau nuam tak tak mai te han hmuh hian rilru hlim em em mai bawk a ni chuan a chhungah sawn ih. Edward White tana a siam an ti mai ang chu ah huan nuam tak mai leh ah an en mai pawh a mit la tak mai a siam a awm bawk a ih chungah sawn kan lut dawn a hei thingkung lian tak mai te lian pui pui mai te an hmuh hianin ih helai boruak ti nuam em em mai bawk a chuan hei ram sa sava leh nungcha te tan pawh eh belh bul tlak tak tur thingkung lian tak mai hmuh tur a awm bawk a ni chuan kan phei zel ang a star lo lang chinah sawn kan lut tlang dawn a chuan eh Hemiah hian eng nge chungah sawn awm te hian en dawn teh ang. Chhung lam kan luh chilh dawn a ni. Sap ram nuam ka tih na em em pakhat chu ah huan zau nuam tak tak te park leh ih play area naupang tana play area an han siam zel te leh ah hawi na lama piang mai tih mai ang tianga hmun nuam tak tak hmun mawi nuam tak tak mai hmuh tur a awm zel te hian rilru ti hlim em em a ni helai hei tun hi kan laili ah kan lut tan a tiang hianin ih chin ang sawi tawh ang khanin Edward White tena Architecture Edward White na architecture nuam nalh tak mai a siam kan hmu a hei a chung te hi grapes in aw a zam tir a tiang hianin chungah grape zam a eh. thingkung mawi tak tak te an phun hlawm a tiang hian ih helai hmun awm tak mai hi hmuh tur awm a mit tleiin rilru ti hahdam em em mai a ni. Heng sawi tawng khanin hei a chhung chu pangpar chi hrang hrang a chei mawi a ni a chuan ahh an maintenance hi an ti tha em em mai a amaherawhchu chu hei tuna kan sawi rik tak ang khanin tun covid 19 boruak vel vangin a chhungte pawh hi chei that mumal loin a awm a ni ngei ang tiang hian ih a buk em em mai a eh amaherawhchu han an chin chinah chuan ih hmuh a nuamin en a nuam em em thung a ni lai vel hi hei chungah hmun laili takah mai tui pipe in an la lut a tiang hianin tui pangpar te lotus maw ang te khan siam a an dah a chuan hei a kil kil li in tui an la lut a tiang hianin eh tui theh chhuak thei ang chi kha ah hian an siam tel bawk a ni lai hmun hi ih Stoke Poges Memorial Gardens a ni a lai hmun chheh vel hrim hrim hi an hawi lo vel pawh a ti nuam hle mai. Lai hmun hi eh Stoke Poges Memorial Gardens a ni a chuan a ral lehlam saw ih Stoke Park a ni ve thung a chuan golf vuahna atan te pawh an hmang a ni an hmu ang sawn saw. Piahah sawn lei a awm a chuan piah leh deuhah sawnin hotel five star hotel hmuh tur a awm bawk a ni an hawi hianin hei ah mit a ti tlei em em mai a chuan eh rilru ti hlim em em mai bawk a ni helai hmun vel han hmuh hianin. Lai hmun hi eh Stoke Poges Memorial Gardens a ni a chuan hei tuna kan hmuh ang hianin pangpar mawi te leh ah thingbuk mawi tak tak mai hmuh tur a awm bawk a tiang hianin helai hmun hmun hlimawm tak mai hmun nuam tak maiah vawinia hian an fang thei a Pathian khawngaihna zarah tiang hian hun tha hmang thei a. hian hmel a awm thu sawi mawlh mawlh a ni chuan a rah leh lamah sawn hemi rah leh lam saw ihh stoke park an tia ehh kawp vuakna kawp khelhna hmun a ni ve thung a chuan tuna kan hmuh theih chinah sawn saw tihian an en ila aw saw lam saw tuna lei dawh piah lam saw lehlam saw. Saw saw stoke park niin eh a golf vaw vaw ho chuan tah hianin a lehlamah sawn golf an vaw ve thung a ni a hmun hi a nuam a mit tlei em em mai a chuan eh rilru a hlim em em mai bawk hetiang a hmun nuam tak mai han hmuh te hian rilru hlim em em mai a ni umm tiang hianin. Ka han sawt kual zuai zuai a helai hmun hi sawi tawng khanin kawp vuahna hmun ni angin eh hmun pawh an ti rual rem tha em em mai a tiang hian ih mit men ti nuamin ah rilru te pawh hlim em em mai bawk a ni tlem hian min kah khalh deuh vek a heng kan vuah veng a tarmit hi an vuah ve ila. Lai hmun hi sawi tawh ang khanin hei golf vua te pawh an la awm a saw vawng sawnin hnung lamah sawn chuan a piah lamah sawnin ehh hmun nuam tak mai hotel thlenna nuam tak mai a awm bawk a saw saw five star hotel a ni saw golf golf khel ho ina an thlenna hmun a ni chuan hei saw lamah hnung lam saw lamah sawn thlenna in a awm bawk a. Umm saw hotel nuam tak mai pakhat a ni bawk a ni. Lai hmun hi Stoke Poges Memorial Gardens leh Stoke Park ramrina dil tuna ka awmna tak hi dil chungah a ni e. Stoke Poges Memorial Gardens leh Stoke Park a ni.